Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te inzavain vawiin May ni 14 kum 2026 ni nga ni ah hian chibai kan buk cheu ni. Khawngaih takin video hi like leh hype tih kha min lo hmehsak hram hram turin kan sawm leh che u a ni e. Tun tum kan video ah chuan min Manipur lampanga Kohhran rawngbawltu te lambun an nih a rawng taka thah an nih chungchang kha kan rawn tarlang dawn a ni. Tin, thawmhma tawite neih lawk kan duh a, hei kar kal ta zir tawp ni atang khan khawsik leh pum lam tha loin mi a delh ve a, mi a tlak buak avangin video te pawh kan channel lamah kan rawn update thei lova, thlirtu leh ngaithlatu te in mi hriatthiamna kan dil a ni. Chutih rual chuan hei Pathian khawngaihna zarah that lam kan pan chho mek a, damna tluantling kan chan theih nana min tawngtaipui turin kan sawm tak zet che u a ni e. Tin, record a kan tawng te pawh ngaihthlak a la hrawm deuh a nih pawn in mi hriatthiamna thinlung takin kan dil bawk a ni. Awle, thuthar in ngaithla teh ang. Mi tam tak chuan Manipur lampanga Kohhran rawngbawltute kahhlum an nih chungchang kha chiang takin kan lo hriat tawh a rinawm a. Engpawh ni sila tun tumah hian a tlangpui kan han tarlang ve dawn a ni. May ni 13 kum 2026 nilai ni zing lam dar sawm velah he chhiatna leh vanduaina hi a thleng a ni. He chhiatna vanduaina inlambunna rapthlak tak mai thlenna hi Manipur-a Kangpokpi District, Kotlen leh Kotjim khaw inkar Imphal Tamenglong Highway-ah a thleng a ni. Kan tarlan tawh ang khan he vanduaina thlen hun hi chiang taka han hriat fak theih a nih loh rualin May ni 13 kum 2026 nilai ni zing lam dar sawm vel bawr kha nia hriat a ni a. He inlam bunna rapthlak taka thi te hi Thado inpui chuanin martar, Thado martar an nih thu a puang nghal a ni. Tichuanin boral ta te hi intarlang lawk ila. Reverend Doctor Vungthang Sithau, ani hi TBA President ni lai a ni a, hei mai bakah hianin Manipur Baptist Convention ah hian General Secretary hlui a ni bawk a ni. Ani hi a hnathawh hi ropui khawp mai a kan hriatlan angin enge Kuki zo hnahthlak kan tih te leh Naga lam te buaina harsatna lian tak mai an tuar an tawk a nih kha. Hetah hian ani hi tualchhung buaina nasa tak mai tih reh a nih theihna tur atana Nagaland Joint Christian Forum ah hianin remna awm theihna tur atana hmalatu hmingthang leh pawimawh tak mai a ni. Zaliangrong hnam zinga Kristian hmasa leh Bible letling hmasatu Late Pakho Sitho fapa a ni. Awle thlirtute an hming hi kan lam sual mai thei a, khaw hming tih ang reng te pawh tihsual palh a lo awm a nih chuan a dik zawk te comments lamah lo sawi mai turin kan sawm che u a ni e. Tichuan he inlam bunna rapthlak tak maia boral ta pakhat zawk hi Reverend Kaugo Luin a ni a. Thado Baptist Association lamah hian ani hi Finance hna thawk lai mek a ni a. Ani pawh hi report kan lakna chuan remna hna thawhna kawngah hian mi pawimawh tak mai a nih thu a tarlang a ni. A pathumna hian Pastor Pagulen Sathau a ni ve leh thung a ni. Ani hi TBA hruaitu leh Kohhran rawngbawltu mi pawimawh tak mai rim taka hnathawk thin a ni bawk a ni. Lelen driver a nih ve thung hi chu Kohhran hruaitu te rawngbawlna kawngah te puitu a ni a, lirthei hmanga hruaitu driver pahnih zinga a pakhat a ni a, ani hi hliam a tuar a, a hnuah hian a boral zui ve leh ta a ni. Tichuan heti lai report hi in ang lo a awm nual mai a, a ti lamah hi chuanin mi pathum an boral niin tarlan a ni a, mahse report kan hmuh theih hnuhnung berah chuan hliam tuar pakhat a boral leh tak avang hian mi pali an boral thu a tarlang a ni. Tichuan hliam tuar hi mi pali vel bawr an awm a, heng mite hi Sida Imphal Hospital lamah hian tun hmun tun dinhmunah enkawl mek an ni bawk a ni. Hliam tuar te hi Reverend SM Haupu a ni a, Reverend Hekai Simte a ni bawk a, tin pakhat hi Reverend Pau Thang a ni bawk a ni. Gaumang a ni hi driver pakhat zawk kha a ni a, ani pawh hi hliam tuar niin kan tarlan tawh ang khan Imphal Hospital lamah enkawl mek an ni. Anni Thado Baptist Association lama hruaitute hi Churachandpur lamah hian inkhawmpui hmangin an kal a. Tichuan hetia inkhawmpui an hmang zo Imphal lampanga an kir leh ta hi lambun an ni ta a ni. Tichuan anni hi lirthei pahniha kal an ni a, Kangpokpi lam an pan lai hianin tihianin lambun an ni ta a ni. Imphal ti ringawt khan kan han tarlang zet a, khati lai te kha tih dikna kan siam lawk a ni e. Tichuanin he inlam bunna rapthlak tak avang hian a hmunah hianin Kohhran hruaitu pawimawh tak mai pathum te hi an boral nghal a. Tichuan driver Lelen kan tih kha hospital lam thlenpui a nih hnuah a boral zui ve leh ta a ni. Pawi khawp mai. Hetianga tharum thawhna Kohhran hruaitu pawimawh tak mai te Thah an han ni ta hi a vanduai thlak a, a demawm tak zet a ni. Hei lam bunna a rapthlak tak mai hian thuneitu lampang hi chuanin a chhan tak hi an la ta lang chiah lo va, chutih rual chuanin hel kan tih lampang te hianin enge an hmelma te emaw tia hetianga bei ta nia an rin thu an sawi a ni. Tichuan Kohhran hruaitute hi Bolero, Mahindra kan tih hmangin lirthei pahnih hian an inzui a ni a. Hetah hian report thenkhat chuan misual lam hi mi pariat atanga sawm inkar vel ni awmin an sawi a, kawngpui atanga tlema hla deuh hlek tlang karah hian an ni hian lo nghakin an lo chang a. Heti lai hmun an rawn thlen hianin atomic Automatic silai hmang hian nasa takin an kah rawn ta chiam mai niin tarlan a ni a. Minute thum atanga minute nga inkar vel hi heng ralthuam tha tak tak hmang hian kah chilh an ni zui ta a ni. Kan sawi tak ang khan a hmunah hian mi pathum an boral nghal a, tichuan driver hi hospital ah a boral zui ve ta a nih kha. Tichuan automatic silai tha tak mai hmanga hetianga kah chilh an nih avang hianin rawngbawltu mi hlu tak tak mai te boral ta te hi an awm leh an nghawng an lu ah te nasa taka kah chilh an nih thu report lam hian a tarlang a. Chutih rual chuan postmortem result hi chiang taka tarlan a la ni lo va, mahse hemi chanchin a buaipuitute lam atanga tawngkam hmuh a nih thu report kan lakna hian a sawi a ni. Tichuan lirthei te pawh hi a chhe nasa hle mai a, a hma lam darthlalang hi rawn kap ke in heta tang hian driver te midang te kha kah chilh an ni zui ta a, darthlalang te lirthei te pawh hi a chhe nasa hle niin report hian a sawi bawk a ni. He tual thahna rapthlak takah hian pawl hrang hrang te inpuh tawnna a tam khawp mai a, chutih rual chuan sorkar official lam atang hi chuanin tute thil tih nge tih hi chiang taka tarlan theih a la ni lova, Unidentified a nih thu leh tunah hian thuneitute Police lam te hian ngawrh taka an chhui zui mek thu an tarlang a, tichuan sawi tak angin tute thil tih nge tih hi chiang takin sawi a la awm lo a ni. Tichuan tarlan tawng khan inpuh tawnna a tam ang reng khawp mai a, hetah hianin Kuki inpui kan han tih Kuki inpui lampang hi chuanin Naga hel pawl te leh tin Meitei hel pawl te tangkawpin hetiang tharum thawhna tenawm tak mai hi an thlen ta niin an sawi a ni. Tichuan ZUF lam te hi he tual thahna rapthlak tak maiin inhnam hnawih nia puh an ni a. Chutih rual chuan report pakhat erawh hi chuan ZUF lam hian he thilah hian an inhnam hnawih loh thu leh an hriatpui loh thu an sawi ni awmin an tarlang ve thung a ni. NSCIN IM heng te pawh hi he tual thahna inlam bunna rapthlak takah hian an inrawlh ve nia puh an ni bawk a ni. Tichuan he tualthana rapthlak taka boral ta te hi naktuk May ni 15 kum 2026 ah hianin vui liam tura ruahmanna siam a ni a. Tichuan anni hi Kangpokpi District chhunga Thado Baptist Association India Church Campus mawtbungah hianin vui liam tura ruahmanna siam a ni. Tichuan ruangte hi Sadar Hills District Hospital Morgue House atang hian lak chhuah fel an ni tawh a. Tichuan Kuki eng nge khaw hrang hrangah te chuanin May ni 13 zanah hian sunna hun urhsun taka hman an lo ni tawh hlawm a ni. Tichuan kan tarlan tawh ang khan naktukah hian Kohhran Campus ah khanin vui an ni dawn a ni, phum an ni dawn a ni. Awle khati zawng kha tun tum atana he report kan dah chhuah theih chu ni ta mai sela, taksa lam a chiang lova harsatna kan neih deuh hlek avangin report khawnkhawm te khatiang chi leh record voice record han neih te kan harsat deuh tlat mai a, min hrethiam hram hram turin kan duh chauh a, heng lo pawi report tur tam tak a awm a, amaherawh chu kan tih hleih theih loh vangin min lo hrethiam hram hram dawn nia. Hetinga kan Kristian puite rawng tak maia lambun an ni a, thah an han ni ta hi a pawi a rapthlak hle mai a. An kalsan tak chhungkhat laina u leh naute leh Kohhran te pawh kan Lalpa Pathianin awmpui sela thlamuan mawlh se tiin duhsakna kan hlan a. Tichuan he tharum thawhna rapthlak taka inhnamhnawih te man chhuah vek niin an phuang tawk takin hremna pek ngei ni se tih hi keini channel lam duh dan chu ni tih kan tarlang tel lawk ni ta se a tha awm e. Aw, tunah chuanin tawngkam hnih khat lek han neih belh lawk kan duh a, hei kan hriat tlan angin Myanmar lamah buaina namen lo tak mai a thleng a, a chhuak a, chutiang bawkin Manipur lam buaina leh harsatna lah a reh hlei thei lo a ni a. Hetih mek lai hian social media lamah hianin Zo hnahthlak te inkarah indona lian tak mai hi a chhuak reng ni mai hian kan hria a, a bik takin Facebook te leh YouTube lamah hianin Zo hnahthlak kan unau te leh Mizo, Mizoram chhunga cheng leh khawsa te inti karah hianin eng eng emaw boruak a awm reng mai hi a ni a, a zia lo a pawi thin ka ti hle mai a, hemi chungchang hi tawi tein han tarlan ve kan duh a ni. Kan hriat tlan angin Myanmar lamah buaina namen lo tak mai a thleng a, chutah chuan Zo hnahthlak kan u leh nau te Mizoram chhungah. Mang ang tak maiin kan unaute lawm tiin an rawn tlan lut a, tah chuan hmangaihna nen Mizo ten kan lo tuam hlawm a, a ropui khawp mai. Unaute kara kan tih tur kan bat tlat kan lo ti a ni a, chuvang chuanin thil ti tha ta luah pawh kan inngaihna tur thil a ni lovang. Chutiang bawkin Manipur lamah pawh buaina na men lo tak maiin thla a zar a, hetah kan ram chhungah kan inpui kan Jerusalem tiin an rawn lut a, hmangaihna nen kan lo tuam hlawm a, a van ropui tehlul em. Thil tha ti ta luah pawh kan inngaih loh a tha hle awm e. Chutiang bawkin Tripura te pawh buaina thlenga Mizoram chhungah an rawn tlan lut a, hmangaihna bawkin kan lu tuam hlawm a, hei kan bat tlat a nih a kan tih chhunzawm zel tur pawh a ni ngei ang. Hetih rual hian ka rilrua lo awm pakhat chu Mizo te hian kan u leh naute Zohnahthlak kan unaute khutah Manipur lam Kuki unaute an ni emaw Hmar lam unaute an ni emaw a nih loh pawn Myanmar lampanga Zohnahthlak kan u leh naute Chin unaute Mizoram chhungah an rawn tlan lut a, tah chuan ei leh bar sil leh fen te kan lo pe a, tin chenna tur hmun te kan lo pe a. Hetah hian thil ti tha ta luah kan inngai lutuk em aw tih hi media kan tawngkamah hian ka hmu thin a, heti lai te hi chu a zia lo ka ti khawp mai a. Mizoram pawh hi kan buai a nih chuan kan tlanna tur chu Chin unaute emaw hetah Manipur lama kan unaute hnenah a maw chu chu a ni ve thei tho a, henglai te pawh hi unaute chunga hmangaihna kan lantir hi ti ta luah anga kan inngaih loh hi a tha hle a, kan lei bat kan bat zawkah hian kan inngai turah kan ngai ve deuh hlek a ni. Tichuan tun tumah hianin thil pakhat han tarlan kan duh chu Mizo Mizoram chhung awm te hi kan racist khawp mai a, racist tur a ni tih te pawh ka lo sawi tawh thin a nih kha. Chutih rual chuan racist na kan racist na kha khawi laiah nge Racist taka kan awm ang tih lai erawh kha chu kan inzawh fo hi a tul tak meuh meuhin kan hria a ni. Hetiang buaina harsatna thlen mek lai hian thu lawmawm te pawh awm a, kan hriat tlan angin Joshua Van Bawi thawng Joshua Van No chu chuanin UFC ah khanin a champion belt kha a humhim leh ni tih te pawh kan hre awm e. Khatah khan social media lamah chuan indona inbeihna te pawh an awm leh nak nak mai nia a pawi a zia lo thin ka ti hle mai a. Chutah chuanin video pakhatah chuanin ih nge India national flag pawh vai lo a, Burma national flag a vai a, chutih lai kar lo tih mizo viau tiang zawng a lo ngai te pawh kha kan awm a, a dik ve viau a ni. Chu chu thenkhatin man ih nge Zohnahthlak kan u leh nauten a dik tawk lo tiin an rawn sawi fiah ve bawk a. Chutah chuan channel dang dang atangin kha tawngkam kha do letna te pawh an awm nawk nawk a ni a, a pawi thin ka ti khawp mai a. Engpawh ni rawh se, tun tuma sawi kan duh chu Myanmar a Zohnahthlak kan u leh naute khi Zohnahthlak an ni a, Manipur leh Tripura te, Assam a mite pawh Zohnahthlak an ni. Heti lai hi kan chian hmasak hi a tul tak zet zetin kan hria a. Chutih rual chuanin he ram leilung Jerusalem an an Jerusalem kan tih Mizoram chhunga cheng leh khawsa Mizo inti te hianin enga tinge umm ka rilruah chuan ka sawi thin a ni. Mizo nihna helaiah hian luang lut vek ila tha kan tia kan sawi thin. Keipawn tha ka ti ni. Chutih rual chuan he Mizoram chhunga awm Mizo inti te hi E u leh naute inkarah hianin buaina harsatna lian tak i thlentui kan ni ve em? Kan ni thei bawk a ni. Heti lai te ka ngaihtuahna ti thui em em mai chu a ni a. Engvangin nge chin kan u leh naute zo hnahtlak Myanmar mite hi intim zo vek tura kan phu tlat? Engati nge Manipur lamah Kuki zo hnahthlak te an awm a? Engati nge Mizo nihna luang luta lungawi tura kan nawr luih ngawr ngawr? Mizoram chhung an rawn lut a, engtizia nge an biak buk maw? An tawng an inbiak tlan theihna tur hmun biak buk te emaw khatiang an siam a, engate kan do dal em em, kan ngaih theih lo em em. Khawi restaurant emaw khawi emaw dawr kawtah chuanin eh chin tawngin thu leh hla lo inzir engate kan ngaih maw em em. Khati lai te kha ka ngaihtuahna ti thui khawp mai. Eng pawh ni rawh se, Mizo kan nihna hian Mizoram chhung mite chu kan lungawi a ni maithei. Amaherawhchu Myanmar te khumi Manipur lampanga kan u leh nau zo hnahthlak te chu Chin an lo inti a, Kuki an lo inti a, tah chuan an lungawi tlat a ni. Engatinge chung mite an lungawina chu thiah sak a, Mizo nihna hian rawn lut a lungawi tura kan phut a, na tak taka tawngkam feiki bar nena kan beih tih lai hi ka ngaihtuahna ti thui em em a ni. Tun Mizoram chhunga cheng leh khawsa te ngei ngei pawh kan inpumkhatna tur atan hnam khat hmingah kan lungawi a ngai kan te kan nawr vak vak lai hian Chin min ti vek dawn se kan lungawi nge Mizoram chhunga mite hi a teuh lo mai. Chutiang bawkin Kuki min ti vek dawn se la Mizoram chhunga cheng leh khawsa ten Mizo kan intihna pahin Kuki tih ah hian kan lungawi nge a teuh lo mai. Chuvang chuan tunah hian tawngkam fei ki bar nena inbe kha ti a tih vak vakna hun a ni lova, tawngkam hawihhawm leh mawi takin kan insawm kha a tawk em em a ni. Chutih rual chuanin Kuki, Zohnahthlak kan u leh naute leh Chin kan u leh nu kan u leh naute Mizo nihna an la lungawi kher lo a ni pawn. Khatinga tenawm tak leh tawngkam bawlhhlawh tak taka do tur an ni lo. Zah ngai takin. kan ti tur a ni tih lai hi ka rilru a tla lian em em mai a. Social media kan tawngkam thenkhatah hi chuanin a changin Burma mi min ti a, a changin Zohnahthlak min ti a tih mai mai te maw. Khatiang chi tawngkam kha chu kan kal pelh hi a turin ka hria a ni. Chuti nih loh chuanin thenkhat an inti chin lutuk a, thenkhat an inti kuki lutuk a, thenkhat kan inti mizo lutuk a. Hei hianin zai khat min luan tir thei lo nih hi, hrui khat min vawn tir thei lo nih hi. Chulai te chu kan hriat a tul a, Mizoram chhunga mi awm te nge nge pawn chin an nihna te, kuki an nihna te hi kalsan ngam turin kan ti a, a dik khawp mai. Hnam ropui tak kan nih theihna tur tan chuan hnam khatah in kan in vawn tlan hi chu a tul tak meuh meuh a ni. Chutih rual chuan an pianpui, an nu leh pa, an pi leh pu atang tawha chin lo inti thin te khan engvang nge chin tih kalsan hi Awlsam taka an thei ang, heti lai te hi kan ngaihtuah tul a, a harsa dawn a ni tih hi kan hriat a tul. Chutiang pawhin Kuki te pawh an pi leh pu te tam tak lu lo nghat tawh Kuki lo intia lungawi te khan Kuki tih kalsan Mizo rawn nih ringawt kha an harsat ve dawn a ni tih hi kan hriat sak a tul. Nang ngei pawh Mizoram chhung cheng kan u leh nau te pawhin Mizo kan nihna hi kalsanin Chin Kuki Lut ngawt dawn ila chu chu kan harsat hleng tih lai te pawh hi kan hriat a tul em em a ni. Eng hnam emaw eng tawng emaw voh bik leh tih len kan tum luat tukna hian chi u leh naute inkarah hian buaina min thlen ve tlat hian kei chu ka hre ve deuh hlek thin a ni. Aw sawi tur ka ngah lutuk a, amaherawh chu a ka tlin meuh rih lo a tunlai chu hei ka sawi tak angin damlohna te harsatna te min delh ve deuh hlek avangin ka thusawi pawh kan ti tawp leh deuh chat mai anga min lo hrethiam hram hram ula engpawh ni rawh se Mizo te hi hnam khatah kan luan luh hi a tul em em mai Zohnahthlak kan u leh nau te hi chutih rual chuan tuna kan u leh nau thenkhat te Mizo nihna la lungawi lo la inti Mizo lo te kan awm a nih pawn chung chu dem awm an ni lo a ni keini pawh kan inti chin thei lo. Chutiang bawkin ka inti kuh ki thei lo. Chuvang chuan muang changin Pathian remruat hi kan nghah thiam a tul a. Chutiang ni loa eng chi emaw eng hnam emaw tih len tum lutuk a social media kan tawng vak vak hian u leh nau inkarah hian buaina harsatna thlentu lian tak kan ni thei tih hi kan hriat tlan a tul a ni. Lalpan tul a tih hunah chuan engtik nia maw chuan eng hnam ber hming emaw hianin kan la zi chhuak em em ang tih hi i ring ngam ila Pathian beisei tlat ila. Pathian kan beisei kan dawm a kan vuan tlat a nih chuan He ram te nau tak mai leh hnam te nau tak hi Lalpan min la chawi lian em em ang tih hi i beisei ang u. Mihring duh dan chu a hlu e, amaherawh chu mihring duh dan chak tir kan tum luat tukna hian harsatna tam tak min thlen thei a ni tih lai erawh kan hriat tul hlein kan hria a ni. Awle video te min thlir sak an zavai chungah ka lawm e.